December ni sompariat kumsang ni somni pani Lusail Stadium Qatar thalia ramro lum huam kara mipui singrit le sangrit te chuan stadium an lua khat ne leya khawvel puma TV atanga thlir 2 billion ni zit mit chu mun pakhata afutrupa minute zasom ni chung hun pek azo to a Argentina le France thiamber in machonna chuan borok atanga mipuyan thodep depa khawvel chu aphili ani ber tupo mai chuan tunge ding changang tunge tlomang ti hliran ngai tua ma se chu borok sang takle phili mup kara chuan mi pakhat Lionel Messi mela chuan thilmak tak mutura omtlat a thiante an phi cheng lain ani chu Hahdam takin oma khawvelin tuna pet gol ro itlom chuan itopan mai ti in pressure na sa takin norma se amit menga chuan hlawhthonna om reng lo chulna le Hahdamna mak tak ane ni kum somthum panga chung he hun thleng tur hiana beya voitam takatloma voitam tak ta thei to lo ti na beidawn thin ma se tu na chuan atlan chak wanga ni lo a Hahdam wang zokin hnehtu ani don ta Engtin nge hetiang khopa pressure sang hnuaiah hian a Hahdam thei Engtin nge khawvel phurrit kenga akal lain thlamon na mak tak anei thei hei hi football chanchin satliah ani lo hei hi mipa pakhat beidawnna ruam atanga tho chhuaka Hahdamna thuruk hmanga khawvel hnehtu chanchin ani Hahdamna atanga hlawhtlinna Rosario Argentina kumsang hazakwa somkwa khawvel ania kotthler pakhata vaivut khurum kara chuan mi pano pangter te sambuang thang mai hi atlan kol tera a thiante ai na teya achak lo mel hle bok ma se bola chanvele thil maka thleng thina ni a hming chu Leo ania atet em awangin a thiante chuan lapolga uikom tin an ko thin tuma in bolan chu sak theilawa akebula bol chu abetlata magnet ang mai ani ma se hetalen ropui tak phela hian lungai na thuk tak ain phum ro reng ani kumsomatlin meu chuan Leo chu a thiante zinga ate fal nala a thiante an than lain ani chu athang ve theilawa doctor te chuan anatna an hu chuak ta growth hormone deficiency ataksa in thanna tur hormone asiam chuak ve theilo in enkolna a hautak ema nitin zantin kumsom pakhat mi lek ani laia tangin akeya hriawin an chiwa ngaihta a mithlate zana lo nia a thiante chu tui takin an muto ma se Leo chuan a khoma thu in akete takte a hriau burlo hun a ngak thin ana a kho har thlak hle ang ma se atumruna akiem ngai lo football khel ka du'a chuwang chuan katuar mayang ti in atur ram thin apa George Messi chuan afapa enkol na tur sum ani zo tak lo awangin beiseina tharnen Barcelona an panta ani chu hmuna chuan football chanchina thil thleng chin chet tlak ber pakhat a thleng ta Charlie Rezek Barcelona director chuan Leo a mu vele assign du ngala ma se contract zina tur lekha a om mai lo dokana nepkin shuk pon chu ala a chuta chuan Lionel Messi mahun tur chu aziekta ni kha nepkin themte takte kha khawvel football thlak danglam tu tur bultan na chu ani ma se atan Hahdamna ani hau lo kumsom pathum mi lekin achung tele a thiante kalsanin ramdanga a oma zantin anu ngain atrap thin voina fil chunga Messi Hahdam em kan hmu hian khang zan khu har thlak tak te hriam morzum tak te in le lo kalsana atorna te kha akeng tel vek ani a Hahdamna hi atorna atanga lo piang chuak ani kumsang ni pakwa atanga sang ni sompani inkar kha Barcelona a chuan lal ania Ballon d'Or voili azoni adonga khawvel ko zong a khum vek ma se apian ram Argentina a ero
mikhol ang mai ani Diego Maradona thazar hnuai chu Messi tan phurrit lian ber ani Argentina me puita chuan Maradona an hmuang khan Messi mu an tuma ani ero amizi a midam le tongklem chi ani si ramtana ain khel apiangin aki artuya pressure lungpui rit tak ain khaitel tlat thin vandoina chu alo thleng ta zut mai January ni sombathum sangni sompali World Cup Final Rio de Janeiro Germany nen ain khela hnehtu ni nan inchislem te chaw angai to ma se Mario Götze gol khat chuan engkim ati chhevek mithlate World Cup trophy rangkachak le thira siam klevat mei chu amaloka ain hunga ma se a khoi theilo amit mengdul rui khan khawvel vela khamit mengkha Hahdamna nilovin beidawnna ani ma se ala top mai lo kumsang hi sompanga Copa America Final Chile laka penalty in an tloma kumsang hi somparuk Copa America Final Chile laka bok an tlom le ani New Jersey USA penalty pet turin bol ada a hmela khan zamna alang atlan pheya apeta van lama bol chuan gol ban apet perlo van boruak thengthonuam taka thlok chuak dei Messi chu a thing thinoka alu adama amit tuetla ni khazan locker room corridor re ruya khan Messi chuan thutluk na pui berasiam ta media te ma a okhur darin ain puanga katan chu na topta voili final kaluta ka theilo ani hei hi katana rot ani lo khawvel football player thaber chu atloma a talent awang nilovin arulru a hadam lo awangin ramme puite be sena le ama be sena inkara chuan beidawnna khora ain hnim pil zota ani Hahdamna bo chuan hlawhtlinna bo thin Messi thonthu chu heti hian atop beidawn emni nge nia beidawnna ruam atang hian kongdang alom zok ma se mangai na hi beidawn ain achak zok an lo ti thin Messi chuan Argentina a hmangaya aramtana thile thau pola beinon le turin alo kirta adang lamna ero tuntum chu a thlir dan adang to mi pui be seina phurrit nilovin footballa hmangai na dik tak kha aron chhom luta no pangte ani laia ain khel dan hlimna le Hahdamna kha aron senglut le ta ani July ni som kumsang ni som ni pakhat Maracanã Stadium Brazil kumsom ni pre chunga Argentina in trophy an lak to lo chu Messi hroina in an lata khazan khan Messi a thing thin hoka ma se tuntum chu lungai na awang ani lo adara khan phurrit rit tak in hatareng thin kha lakian in omta kha Copa America trophy khan anuna Hahdamna peya chu Hahdamna chuan khawvel barakhai turin abot seita zok ani Qatar World Cup sang hi somni pani khawvel chuan Messi danglam tak an hmu player dangte in khela an boilai le ha taka an omlain ani chu field chunga Hahdam takin huna hmanga miten aha ani atar to ani antia ma se alo ni reng lo Hahdam taka akal thei chan chu boruak rit tak kha a chiar thiam to wangani ralmuang tak le Hahdam takin ayal puite omdan tur a thlir loka arulru Hahdamna chu achak na ber ani zok savomril tramin asase tur ave lai ang main aron che chhuah meu chuan dan rual ani to lo friends nen final an khel ni khan boruak asang bera ma se Messi mela khan zamna hmu tura om to lo anuya achung te lam a hoya Hahdamna fam kemin atom tlat to Gonzalo Montiel penalty top bera pet lu rual khan khawvel chu ading chota Messi chu leya atluwa a thente zongin an bo thoa kumsom thum panga chunga lo nga asung to na chu atakin a changta World Cup chu ata anita trophy rangkachak claim mei chu a fopa khathil a fo lai khan khawvelin thil pakhat a hriat chhu a om hlawhtlinna dik tak chu tho ha wang rengot ani lo rilru Hahdamna le thil thleng tur nga peina atanga lo piang ani ti hi Lionel Messi chu atlan chak wang nilovin a Hahdam thiam awangin khawvel ane ani khang au thom zong te kha an re a stadium light te chu athima mi puite an hodar zota enge hriat tur la om
Lionel Messi nun atang hian thil pakhat chiang takin kan zirani hlawhtlinna hi hei khai zang berte tlan chak berte thanga berte ta ani kherlo hlawhtlinna chu boina kara po hadam thiamte ta ani zok nang le kei po hian nitin kan nuna final khel tur kan nei ve thin dam kho chhuana filta sum le pai har satna te chung ko boina te trisel lo na te nen kan in ma chona achang chon Messi ang khan kan chawa ka thei to lo ka ta na top tin beidawnna ruama kan tlulut ve thin kan tha le zung chakna ringot kan rin hian kan chaw ngei thin kan tlan vak vaka kan phi chenga ma se gol kan thun thei chuang lo ma se pathian le khathu chon heti hian min hrila Isu Kristan atia nangni thokrim le phurit phur zong te u ka hne na local ula keiman ka cholti rang cheu mathaya bung som pakhat chang som ni preta chona lo ti ni hei hi Hahdamna dik tak chu ani Messi khan fil chunga cholna a chen athlanga agem clear dan athak angche khan keini po in kanuna Isu Krista rin chana kal kan zir angai ani Hahdamna chu thachiat na ani lo Hahdamna chu pathian in engkim athunun vekani ti hriat na atanga lo chuak chakna thuruk zok ani inuna growth hormone deficiency ang kimlo na le Hlawhchhamna inei ve ani mei thei khawvelin itling tok lo ti in an hril che ani thei ma se phurit kengin tlan vak to su chol Hahdam ro pathiana in ngaihthla ama rin chanin pen khatte te in pen ro rim taka kan tho hian kan taksa chaw thin ma se pathian rin chana kan Hahdam hian kan hlawhtlinna chu van borok theng thonuam taka aron thlok chuak thin Lionel Messi Hahdamna atanga hlawhtlinna kalome